Aw hello. E ka pu chibai le. Umm chibai le. Hei i tawn mak chungchang vela hi han hriat chian a chak awm ka ti hle mai a tin i saka chungchang bawr chho vela te pawh kan hru tel chho turah te pawh a ngai ila. Engpawh ni sela hmasain i pian leh muana te leh hming te kha min han hrilh ve dawn em hi niang. Ka pianna hi Kawrang ti ila Kawlkulh damdawiin a piang ka nia. Aw Kawlkulh damdawiin ah PHC ah tichuan Kawrang khua kan nia keini hi. Kawrang khaw chhuak dik tak mai ka nupa te phei chu Kawrang sa chhuak tu dik tak hi nia maw. Sa chhuak tu ti ila rambuai a khawthar kai leh pawh a sat chhuak tu a nia. Tunah hian hemahni khua pawl rang taka phei hi chu a sat chhuak tu khaw rambuai Mizoram buai atanga pawl ranga an kir leh a a hmun hlui tak ki lo a tuna khaw hmun tak ih khua a din leh tu ah hian Pahnih thum bak hi an dam tawh loin ka hria, chutah chuan ka nu pa hi leh midang pahnih vel an la awm ang, chu chu an awm chhun tawn ni e. E, a nih tak chu a. Chuanin a zawhna bawr chho velah khanin an lut chho dawn ila, chutin zawhna lutuk kha ka rawn siam lo anga maw? Hang laiah khanin i hun tawn mak bawr chho vela kha min han sawi sak deuh pur pur turah te pawh han ngai ila. Chutiang chuanin ruahmanna kan siam mai dawn em ni? Ni e. Ah nia, a chumi hma chuan kam hnih khat lek han sawi duh kan nei a, kan chiang a. Ni e hei, pasal tha te hian kawm a tawn hriat mak lo chi hrang hrang mai ngaihnawm tak tak. A inzar a ngaihthlak tur te kan nei a zanah hian kei ngaihthlak nuam hi ka ti a, ka ngaithla nasa a. Chulaiah chuan thil pakhat ti ila han tih duh ka ni theih, kan thiante inkawm kualah khitah Pu Hruaia te, Pu Ruata te ho te inkawma thiante ho inkawma a lo ngaithla ngaihnawm khawp mai a. Kei pawhin a an sawi mai piah lama a taka ka lo telpui te, ka lo tawnpui te an awm a, a ngaihnawm ka ti. Chulaiah chuan a tawng ve lo leh la hmu ve lo te leh eng emaw tena a ngeiawm tak tak maia comment te kan hmu hian ka rilru lo na thin a. Chulaiah chuan hemi chungchangah hian a ngaithlatu leh a lo hretu te pawh hian kan tawn loh leh kan hriat loh anih chuanin Lo ngaithla liam mai ta ila tawngkam ngei awm hi thawh lo ta ila hetah a leh zel tur te tan pawhin a hreawm loh deuh lo maw tih laia te kha hun a remchang kan la lawk a kan sawi tel ni se la. Lai te chu pawi tih loh chuan kan sawi tel ni se. Ni e kei pawh hi kum la naupang tak ka nia tawn hriat leh thil mak Tawn mak tih pawh hi rei tak thui tak han sawi tur ka nei lem lo va. Tin, chutiang tur pawh chuan kan kum leh kan hun tawn ten a keng tam lem lo va. Malsaw chung zingah chuanin han nuih deuh kur kur ngai te, eng emaw lai te pawh chu han thlir chho ta ila. Tichuan i mi zawh hmasak ber laia kha kan tawng ta duah a, mi han sawi nawn leh lawk mai la. Umm, chumi hma chuan i thil sawi kha kan rawn tui hnih leh lawk ang amaw? Nia, comment chungchang vela hi thenkhat tan chuanin han kawm leh tur te tan pawh hianin aah han phur awm loh na rawi khawp thil ang te hi a awm ve thin a. Heng laiah khanin a comment chungchangah te pawh khanin aah han fimkhur ve thei hram hram ila tih laiah kha ngaithla te pawh kan ngen pah Ni selan tha nge kan ti ni chu. Awle, chuanin a tawn mak bawr chho vel atang khanin bul kan han chan dawn em ni nia? Nia, i vawi khat chu kan ti nghal mai ang a. Umm, a tawn mak angin nge kan sawi ang aw tih ka lo ngaihtuah. Vawi khat chu Satana hianin i Rei pawh ka la thu lo, tlai lam sa chang ka nia, thla thal lai thal khaw sa chang ka nia, tah chuan ah ka chhak kang rep deuh chin a thu ka nia, kang a thlan vawng par tla chan ka nia, a thal chho tawh a. Khawthim hma ni tlak fel hnu si hianin a rawn ri thak thak a, sa chhuak tur thawm ang tak hian a rawn kal a, tah chuanin a rawn nghing thla dat dat mai a, a tawp leh thin a, lung te hi a rawn lum thla khap khap a. Tichuan, rawn lang mai tur ka ngaih lang thei reng reng si loh kha, uluk tak maiin, inring tak maiin kan lo thlek a. Heng hmun phiah kang tlai tan deuh kha a rawn nghing leh dat dat thin a. Tichuanin, lang thei sakhi te ni sela lang thei ngei ngei tawh tura ka ngaih hi. A lang thei reng reng lo mai a eng chu ni maw ka ti a. Mahse, a tlai zela tlai deuh tawh khanin rul a sei tak ka ni lo. Ban ai hian chuanin a sei ang a han tih tur ang hi a rawn tal thla ta tawp tawp mai a. Lian tak phei chu ni lova, ban reh khi chu tiat lo vang e. Chhen phei rual kan han tih ang vel hi a nih ka ring a. Tiang vel kha rawn tal thla tawp tawp mai a. Tichuan ka channa kung rawn thlen hma deuh hian tap piat vel hi zawl chhe te hi awm atah khan a rawn ding a, a eng chuan tina chu ni maw chuti vak mai a rawn tal ka ti a. Mahse tikhan a hawi a lei kha a chhuah zeuh zeuh a, kan inhlat tawh lo a nia. Chuan a ti ang bawk chuanin a tal a tal ka ti mai a, a invial tawp tawp chung khan a thei zawng deuh te, a chhuk zawng deuh te tikhan a kal leh ta. Mak kha ka ti khawp mai a, eng ti dan chu ni maw amah hian dik lo a awm nge dik a tia. Tichuan a tleng lian ta a, hlauh en leh eng emaw em em pawh kha ni lo, thil mak tawn mak han tih ah pawh a mak, keimah ah chuan a mak kha ka ti ang reng khawp mai a. Tichuan ka haw ta, sa pawh chang chhuak lo chuan ka haw ta, a hnu kha a thar ang reng si a, naktuk tlai chu chan leh ngai a ni ka ti a. Tichuan zing karah ka zu chang leh a, a hnu thar avang khan a chhuah kha ka beisei khawp mai, a chhuak lo a, a tlaiah chuan ka chang leh ta a ni, a tuk tlaiah maw? Tah chuan chutiang hun ang vel tho ah chuan a hma tlaia ka hriat ang chiah khan a rawn awm leh a, a chhak kha kham a nia, ih nachin khan a ram kha ka sawi lo a, kan khaw hnuai kham sen hnuai, kham sen hnuai kan ti mai a kan khaw hnuai lawkah te khuan chumi hmuna mi chu nia, a chhak kha kham hi a awm ve a, sang over tak phei chu a ni lo va, amaherawh chu inchung aia sang lai te chu a tam a, chumi kham hnuai a chan chu ka nia. A hma tlaia a rawn thawm ang hunah khan a rawn ti leh a, chutiang bawk chuan kha rul bawk kha a rawn kal leh a, mak ve khawp mai ka tia, chu chu a ti ang deuh chiah khan chiang takin ka hmu a, tal deuh tap tap ang deuh khanin a kal zel mai a, a hnu daih a kan hriat dan chuan tlubing an ti ta in ka hria. Chutiang chu a awm a, chutiang deuh chuan a kal asin an tia. Amaherawh chu khang hun lai khan khatiang ang rul kha a awm ngai ka lo hre lem lo va. China ka sawi ang deuh khan tawn hriat te kan nei tam lutuk lo va, khatiang ang chi kha a lo awm dawn a nih hi ka tia. A hnu leh hian chuan khatiang ang kha hmuh chhunzawm hi ka nei leh ta lem chuang lo maw? A va ngaihnawm thin em. Khalai a thil mak bawr chho vela kha sawi tur a la awm chuanin kan han hrut deuh char char mai dawn em mi nia. Nia a vawikhat bawk chu nge hei sawi leh sawi hnu han finfiah lova tham ral hi chu ka nei em em lem lova a hnu a hnu deuh hlek a maw han hriat a nia amaherawh chu a hun lai mak tih deuh deuh ang chi kha a ni mai a. Aw. Pakhat leh chu. Ih khimi hema mawm rang tlang kham zawm phei zel hehah hianin sih darh ruam kan tia chu chu a kham chhawr dawh hianin a kham chung leh hnuai inkar si rawl khang kan tia ngaw chhe te te hian a awm a chu chu sih darh kan tia sa hian an duh em em mai a a piah chuan sih hi a awm a tui tha deuh mai. Chumi lai ram chu sa hian an duh em em mai a. Chumi zu thlen hma hret si kham hnuai si ah chuan tlai khat hi zawng pelin ka kal a. Tah chuan ka chung kham rawl ah khan sakawr chawngen ang tak mai hian tlai ni tlak dawn ruai ah hianin sakawr chawngen ang deuh chi hian engtin tin maw hian mak tak tak hian a ring tak tak hian ti vak vak mai a. Sakawr kan khua a awm ngai si lo va, tun hma kan naupan lai te chuan ka pu te pawn sakawr chu an nei a. Tih dan kha chu kan hria a, a hnu leh ah hian keimahni khua ramah ngat phei hian chuan sakawr a awm lo va, tin awm pawh ni se khalai ram kha sak mihring ran vulh te han kal theihna rual hi ni lo va. Tichuan sakawr chawngen ang deuh chuan chulai kham karah chuan a tia an ri rum rum mai a, lung te khan ti tla rum rum mai a, ah mak tak tak khanin a rum kan ti dawn nge ni khanin a ti vak vak mai a, insual ta nia nga tih ang tur hian a awm a, ka hlo hre ngai si lo va, ka hlau khawp mai a. Tichuan kham chung ka rawl phei ah chuan tikhan an ri phei zel a, a chang leh an rawn hnai deuh a tikhan a hla pan han an a ri phei a, a chang phei hian chuanin patling aw rawl tawp a han au teng deuh ang ri te hian a ring. Tiang chuanin a kal zel a. Ka ngaih kha tha lo a khawtlai deuh tawh nen khanin kawngah hmanhmawh tak khan ka tlan si lo khan ka phei ta nal nal mai a, tichuan a khawthim rual deuh pawhin kawng ka chhuak ta ka haw ta tah chuan a hnu daihah khan kan sawi ta a, Zahur. Inchhaih a ni e hetiang hi an tia a rik dan velah khan kan sawi khan upa ho leh tun hma mite ah ka pi leh pu te ang chi kan pu te rual ang chi ho khan saza hur hi tam tak chuan sapui emaw tiin an lo hlau fo tawh a nia tia chu laiah chuan chutiang chu a nih dan a nia tia kan sawi fiah lawk a nih chu khami chinah khanin han tawp ila ngaihnawm deuh a tawp thei tur kha. a hriat midang leh zel tan pawh han hriat thei turin a kan tawn mak ang huang mah ni sela kan sawi fiah lawk a nih chu. Umm. Tichuan vawi khat leh chu kan sawi tlang leh lawk ang a. A mak a thawm nei leh eng emaw lam chi ang tak phei chuan a awm lova i. Khawlu kan khaw chung ah hian khawlu ah ngaw tha deuh mai hi kan nei a chumi tawp lampang chin a ka sawi mawm rang kham zawm kham chhip lu ngaw ah hianin thing chang phal hi a rah hi tla a chu chu October thla tir velah hian a tla tan tir pakhat pahnih pathum vel tla then chu an awm tawh. A kung ang zawngin a nih chu. Kung thum vel chuan tla tan tawh tih ang vel hi an awm a. Chu chu ka han kal a, tlai sakhi chang pah a han chan mai mai tum khan ruah te sur duh a ka tia thel ret puan te chu kan keng a torch light te. Tichuan tlaia kan chang kha a sanghal in a lo tlawh tha ang reng sia kan chang kha ka inchang tui deuh a khua chu ka thim chu ni ta mai a. Tah chuan khaw thum khaw thim hnu rei vak lovah khanin chhuk a haw mai ka rilruk lai khan eng emaw ti tak hian ka hlau ta tlat mai a ni. Ni dang pawh kan kal than fo na ni si a, zan rei zing khawvar thleng thlenga kan thut a kan awm thin na lai kha Dar sarih dar riat chho ah khan ka hlau ta tlat Ka chhuk ngam reng reng lo va. A thawm ka hria leh eng emaw pawh ni em em lo khan tah chuan ka chhuk ngam lo a, ka thu tlai var ta thak mai a. A mak khawp mai kha kha chu a thawm nei leh eng emaw tih kha a ni. Ka chhuk a, han chhuk a, lei han thleng kha ka hup hurh tlat mai a ni. Ka ti dawn thin a, lei kha ka thleng ngam thlawt lo va, mahse khua a lo var a, a ka hlauhna chu a bo leh vek tho va. Zanah pawh sa te chu khing mawm rang ngaw tihah te pawh kan chang tlai var fo a, hlauh leh han eng emaw hi ka nei ngai chuang lo. Khami zan kha chu mut chhuak pawh hi ka nei lo reng reng. Ka hlauh a kha ka va hria pawh a ni lo va, hlauhawm a eng emaw thawm rawn nei pawh a ni chuang lo. Mahse, ka hlau em em ringawt mai ni kha mi tum kha chu. Umm. A va ngaihnawm thin em a. Kan tawn mak deuh han sawi awm ang chi deuh chu nia. Umm. A ni leh. A bak te hi chu a la awm tho rualin a bak ho hi chu a nuihzat thlak leh ho deuh ang chi han sawi tham loh a thian pahnih khat a han ti te phung leng a han tih chi ang deuh te hi ni mai a. Umm. Chuanin a kan zawh leh duh che chu hei ram bachal han inkawm kan ni bawk a. Chuvang chuan i chet chhiatna lampang kan hrut chhoh hma khanin i sakah hmasak ber bawr chho vel laia kha a tir deuh atangin min han hrilh leh dawn em ni nia? Awle. Nia, ka sakah hmasak ber hi a kum ka hre ta chiah lo deuh. Sakhi a nia. Umm. Sakhi hi chi hnih an awm a, Zo sakhi zang hang kan tih ang hi an lian deuh a, tichuan phai sakhi kan han tia a sen vat mai bik a, sakhi hi chu an sen rual rual hian Zo sakhi sang hang kan han tih taka hi chu hemi a zang te pawh hi zang hang han tih takah a dum phei ve that mai a. Anmahni pawh hi a len pawh hi lian a, a tui pawh hi tui deuh hian ka hria a. Tichuan phai sakhi kan han tih chi chu a zang hang pawh awm lo hian amah hi a sen hian a sen vat mai bik a, a tet pawh hi te deuh va. Ah ka hriat sual lem loh chuan a rim te pawh hi na deuh zawk hian ka hria keimah ah chuan. Chutiang chu Hemi Kangkhua leh Hliappui inkarah hian mel thum tlang kan ti a, chumi hnuai thlaah chuan sunhlu rah lai hian a chumi hma kan sawi duh lawk a chu silai hi ulhbun tha hi hman tur hi ka nei ve lem lo va, tichuan thian te leh kha i kawm tak Pu Ruata, Puma Ruata. I kawm khang te nen khanin kan inzui nasat avang hianin pang hem hi kan ti mai a, siam chawp a kaw lam atanga hlo thun chawp ngai ang chi hi kan han siam a, chutiang chu ka hmang thin a kei hi. Tin, ulhbun pangai hi hmang ta ila sa te pawh hi tun aiin ka kah hnem te pawh hi ka ring deuh a maw. Khang pang hem kan han tih UT Kan han ti ang chi hi chu a fur silai lo deuh a, furah te hian a puak tha duh lo thin a, khang khan sa hi min ti kap tam lo zual leh bawk a. Chutiang chu kan han siam a, chu chu kan siam a, tha lai deuh hian a ni, sunhlu hi rah a, tah chuan ka ka nu nau hi nen hianin kan kal a. Ka nu nau nen kan kal a, tah chuanin tah hian lo thu ta che tia kawng tlang dung kawng hlui deuh tawh ram vah kawng hi a awm a, pik deuh mai. Chumi hrulah chuan thing tuai kungah hian ka thu a, ban phak lekah hian thim hma hret hian a rawn chhuak a, vawi khat sakahna tih takah a nghawng tak mai ah hian ka tum hian ka hria khan kap tur mai a, a Tlu tawp a, a tho leh a tlan leh nghal a. Chuan zanah chuan chhui zui ta lo chuan kan haw a tukah zingah kan va chhui zui a. A englaiah ngei ka a tia a nghawngah tak ka kap ka tia a nghawngah kap lang chuan a tlan tawh lo ang mawle a tia. Tichuan kan han chhui zui a, thlang deuhah hian a lo thi ve ngei a. A hnung zang a ruh fuh lo deuh hian ka lo kap daih mai a, pui khat takah na ti takah a mi tum kha chu ka sawi dan leh ka kah dan kha a inmil lo ve khawpin ka hria. Chumi i sakah hmasak ber bawr chho velah chuanin i hlim dan bawr chho vel laia kha i sawi thiam angem? Ah, a hlimawm lam hi sawi thiam hi har a. Ni e. A man khami a kah sakah hlimawmna kha a hun lai khan leiah min rawn dil ta sela. Tun ang lai nuaih khat hian kan inhralh phal angem aw tih ka ngaihtuah mai mai. Chutiang vel chuan ka sawi fiah thiam dan a ni e. E, i sawi fiah thiam kha mi i sakah hmasak ber i lawm dan bawr chho vel midang kan zawh tawh chuan i la sawi thiam deuh berin ka hria a. A nuai sawm, a nuai hnih bawr pawn kan hralh phal lo ang tiang zawk a insawi kha chu pu viau mai. Engpawh ni sela. In ram chhuan i khua vela i chet chhiatna bawr chho lai velah kha kan han hrut chho leh chhin dawn em mi nia? Nia, a duihzat thlak lai te pawh hi a awm ang a, amaherawh chu kan ram chhuanah hian chuan han nuihzat thlak viau lai tur hi chu a tam lem lo a, a pakhat chu ho deuh mai mai chu kan sawi tel ang a. Khimi mawm rang hnuaiah khian kan thiante pahnih nen hian kan riak a, an hming te pawh kan sawi lawh lawng a, ih keimahni UNO kan hriat te pahnih tho Pu Tlana leh Pu Tesawma nia an pathumin kan riak a. Chumi chu kham hnuai puk kar a riak kan nia, pukah khan kan riahna tura kha kan thian fai a lung te kha kan kher fai a ni. Chumi kan lung kher fai tur chu lung sezang lian lutuk lo kut phah tiat ang vel te hi sezang deuh hian tih hian a rawn zum rawt mai a, mutna lu lai tur tak a dal siah. Ka chempui hian ka zu tuk a, tuk khek a, tuk mam theih mai kha ka ring a. Kan tuk kan tuk kha ka chem kha a ting kher lian tha tak tiat vel hian a niang. A sei zawnga kha in chi chan ve dawn hi niang. Ka tuk bal ta khami ka tuk bal per kha ka hnar kuah ah hian engtin nge ni a per luh theih ni a chhungril deuh mai hian a bur ta tlat mai a. Han hetia kut zung chela han kawm hian Kan han khawih thei reng mahse han kheuh thla tur khan chuan amah kha a len ve deuh vang khan hnar kua te chu lo lian vak hek lo. Hetia han zen dawn tak khan kan han vih belh hi ni ringawt mai bawk sia. Darthlalang a awm si lo a thian te tan lah khawi ka lo sik chhuak ange han intihpui hlei thei lo ni si lo a hnar kaw chhung te chu a buai thlak khawp mai a ka mitum kha kan nui kan nui mai a. Marawh chu van nei a siamin hmawlh hian ti hian ka han hawlh ris ka han hawlh ris a, a nat pawh khan a ve ang reng khawp mai a, a tawpah chuan ka han hawlh tla thei ta hlauh a, chuan ka a thi pawh kha thi duh reuh ka hnar vun pan lai a lo ni bawk nen, a chu lai te chu han chet chhiat nuih zat thlakna lai deuh chu a ni deuh mai a, ram vah chanchin bikah chuan. Khami bak han chet chhiatna hrim hrim leh nuihzathlak hrim hrima hi chu pahnih thum vel hi chu thil dangah a ram vah kawng thu lohah hian a awm a. Khang lai pawr chho velah kha kan han hrut law law dawn em mi? Nia. Lampang te pawh kha nuam ve lo mawle. Kei hi pa che chhe thei deuh mai hi ka nia, thiante nena han awm khawm ni pawha Ka chanchin sawi a nuihpui dar dar fo hi kan ka nia. A buk velah i lohah pawh han awm a, a bai dai baw chi deuh ti rup rup mai hi ka nia. Nuihzathlak ang reng khawp a. Ih vawikhat chu hliappuiah zingkarah a eng pawimawh nge ka tih tak phei kha chu ka hre ta lo. Ang kala chung lai chuan two wheeler tha pangngai te kan nei lem lo a, mi saigul hawh hianin a kawng phei vek a nih vang hian saigul hian kan tlan mai thin a. Chuan chumi a kan ka va kal chu zinga ka va kal kha ka haw leh lam kha ah Pu Ruata hianin sawhthing bag chan ve vel lek a awm a, kawng hrulah min lo phurh haw sak ta che tia anmahni saigul kha ka ken tho avang khan ka phurh haw sak a. Tichuan saigul hnungah chuanin ka tawn bet a ka tlan phei a, kan khaw thlen hma deuh hianin ka khua atanga kilometer hnih kilometer thum tling tep ang ta chuan kawng kual deuh mai hi a awm a, khami kawng kual kha ko inchung chen vel ko hetia kual leh kawng inkar leh ko inkarah khan chirh dum lawi bual hi a awm a, dum em em mai rim chhe tak hi a awm a ni. Chumi kawng kuala kan tlan tur tak chu bus hi a rawn kal ta sia, a keilah kan inhmu thut kha Dumah chuanin ka tlan lut a, ka tlu ta a ni Dumah khan. Ka bawk ta thlawp mai a. Tichuan bus pawh chu ding chaih mai a. Kei bus an ding tan rawn dak chhuak thup a, kei khatia hmai phum zet a tia ka tlu ka dak chhuak kha min rawn nuih ta dur dur mai. Ka zak deuh kha ka tho vut a, bus chu ka tlan hel a kawng thlangah zu bih ruk ka tum a, han bih rukna mai tur kha a lo awm si lo va, tlang sam karah hnung zang lang deuh kuk hian ka zu thu a, khami min hmu kha an nuih kha za tulh tulh mai a. Tichuanin bus a chuang ho an conductor leh handyman te leh tlawm ngai deuh khan rawn chu a saigul leh ka thil phurh chu min hnuh chhuah sak a, lo kal rawh le hei saigul pawh kan la chhuak tawh e kan lo dawmpui ang che an ti a, ka chhuak mai ngam tawh bik si lo a kei lah a kal phawt ro ka han tia. Ka tia kal phawt ro ka tih ah khan an nuih kha za tulh tulh mai. A lo kal rawh hei kan lo tih pui ang che an tia ka chhanna hre chak vel khan ni ka ring a. A kal phawt ro in kal hunah ka rawn kal mai ang kha ka tia ka tia ka tih khan nuih kha za tulh tulh mai sia min nuih hluah hluah mai a. Kei lah kha nungzang lang reng khan ka biru bawk sia. Chuan a tawpah chuanin anni service motor te an nia, a tawp a tawpah chuan an kal ta. Kei lah insil maina tur awm lo chuan a berh em em mai chuan ka inkhalh thei ta. Khaw luh tan tirah tuikhur a awm a, tah chuan ka insil ta sawk sawk ta. A va hlimawm em aw. Ka mi a hlimawm bawr chho kha in sur zel teh ang a. Khami tum, khami tum kha chu a nuihza thlak ve khawpin ka hria a ni. Kha chu a thingtlang a awm tih takah ui hi kan ngaina a ar te, ui ar hi ka pa hian a ngaina kan vulh a, thingtlang a awm nih bawk nen thil hi a fel fai diak thei bik si lo va. Kei ka hnathawk hah chau deuh si kha ih tun hma ang chu ni se sum hmun tur tih ang velah hian kawngka luh dawn kai chen laiah hianin ka hnathawk haw chau deuh kha ka thu a, ka pheikhawk te ka phelh mawlh mawlh a, ah tlai ui pui thui kan nei bawk sia ui naute leh ar vel lo chiap lo infiam ui lo infiam nen khan a hnawk hah nen khanin Ka in man lo deuh kha ka ti niang e. Kan hnawt vel a uite ar te kha ka ru hah nen a lo zir ei lo beng chhing lutuk mai. Hah na ang laiin ka vawhlum vek mai tur chu nia kha ka ti a. Kam tlu lo deuh kha kan chak chu. Ka pa ngaihdan ni vak lo kha tap atang khan a rawn tho chhuak hluai a tuh kawngka dah pah khan hah avanga invuak hlum tur chu ni se in tet lai khan ka vawhlum. Ka thianpa hian a hre fuh lak lo a, a mi siam nan teh hian a hmang a sawi a sawi thin a. Ni viau. Ka pa hi pa phawk deuh mai hi nia. Kan han ram vak tan tir hi ram vah lo nuam ti bawk nen. Ram vah tan tir chuan a sa zei zia hre lutuk lo nen hian a sa te hi chu hmu mai la kah tak tak hleih theih loh deuh hian kan tawng fo mai a, a fur a thal hian ka inkhum chhuak peih ve em em mai a kei hi ram vah hrat tih takah. Tah chuan ram vak hi ka pa hian a khua fur sia a kah tur zawng zawk hi i rawn thi haw hnuang zel mai a tia a sawi awmzia tak chu vangvat te kan kai min lo zuk thi thin a. Sa kah har si a, a hreawm mai mai awm pawl hrih rawh hi ti thin a. Vawikhat kan awm deuh ni hah dam deuh ni thawh tur em em awm lo vang khanin chawhnu lamah khanin sa te kah theih takin ka tia kal chhuah leh ka tum ka insiam mawlh mawlh a. Tichuan kan insiam zo kal ka tum deuh tawh tih khan An sa chak deuhin a rawn haw leh dawn anih kha saka har si kha ti nual nual ka pa khan i ti hian i lo ti hi a, a lian deuh rawn kap rawh aw rawn kap ta che in tih hi a awm lo a kha ka ti a, thinrim pawn kan inti chuang lo a fiamthu deuh hian kan inti a ni paphawk ka pa hi paphawk tih takah chuan kan phei nal nal tawh hla deuh mai a ka kal tawh a la in auh phak tih hi mi rawn au loh loh mai a. Tichuanin kan let leh a kawmthlang kha chu eng nge ni ka tia tukverh a rawn dah pah hianin luruk rawn hawn rawh. A hma ka tawngkam rawn kap rawh aw lian tak rawn kap rawh aw te pawh hi tih tur ania ka ti kha a lo la u chuak deuh hlek a, a lu ruk rawn hawn rawh. Kan inleng te leh thian te lo hre ho hian nui dur dur. A va hlimawm thin em aw. Changlaia hlimawm lam panga inhrut zel teng a hlimawm viau mai a. Va kha chu kan khuak hian keimahni khawchhung hian zaithiam i thlang teng u a i KTP buatsaihin zanah Christmas dawn hian zaithiam thlanna kan nei a. Tah chuan kei pawh kha ka tel ve lawm le hei zaithiam ni lo mai la zai te nuam ka tia lamah hian tel ve mai hi ka ti thin tin mahni khua te lo nia kan lo ngam patna hmun te lo ni vang hian tah chuan tel ve ta lawm mawle. A in practice ve nasa khawp mai a, a in zir ve nasa khawp mai a. A tun ang laia ufar tha bluetooth support tih ang vel em em kha a awm lem si lo a. Tape deck a awm chhun kha deck tih vel ni mai cassette an hlum let a tia tih vel kha ania. Tah chuan a zu zai ve ta Chhandamtu hnenah ka inpe tih hla lei leh van lal ber lei leh van thil zawng te aiin tih hla kha a chang khatna kha lei leh van thil zawng te aiin tih nia ti ve nasa a tah chu khan zai dawn a music a rawn ri a live vek a nih vang khan a in zai dawn kha a hla thupui sawi tur khan tia ka zai hma khan Chhandamtu hnenah ka inpe tia khami a thunawn tlar khatna kha a thupui ni vang khan ka ni sawi. Kei nervous deuh bawk nen khan an damtu hnenah ka inpe tih hla khan sang e ka ti kha music a rawn ri chiah kha a tira kan tih dan ni reng reng lo a thunawn atang khan lai tak mai khan la vak mai a. Khami tum kha chu ka zak ve khawp mai a. Tin khatiang ang chi deuh. kha ka ngah ang reng a. Umm. Ei, Rate hi tha zel teh ang. Umm. Rate hi hei zai hi ka hruai thin a, khuar inah te biakinah te zai te hi min hruai tir thin a thim thiam lo chung chung hian. Umm. KTP inkhawm zan hianin khawvel lawm nan a lo kal e, Advent Christmas hman an ti ni, khawvel lawm nan a lo kal tih hla khan rawn thlang a, zanah hot deuh hlekin rawn la se an ti a. Tichuanin khawvel lawm nan lo kal a tih hla kha hot deuh hlek a lak kan tum kha a thluk kha ka bo ta tlat mai a. Aw thlarau thianghlim lo kal la kan tha ti chak ang che tih thluk khan kan la ta mauh mai a, khawvel lawm nan a lo kal a tih hla kha. Khawvel lawm nan a lo kal a. Tumah lah chuan min sak pui thei ta reng reng si lo a, laklawh deuh khan kan tawp ta. A tun thleng khian a senior deuh leh a over tawh, KTP over tawh thenkhat ho hian chuan sawma thlukin i sang awn tih hian chuan khati hlir khan min la sak sak thin. A Hianin chawp leh chilh hianin hla thluk hi ka siam danglam zeuh zeuh thin a. Vawikhat leh chu kan inkhawmna ah mangang leh lungngai atani tum te hian i beidawn dawn apiangin lo harh zawk la tih hla khan rawn thlang a, kan la dawn a, kha pawh kha a thluk kha ka bo ta tlat mai pek a. Umm. Ka ngaihtuah chhuak zo ta si lo awm ang deuh si khan mang ang leh lungngaia tan i tum te hian ti ta hlek. A inti thu tak thei tawh lo reng chairman leh pulpit a mite nen kan nui zo ta vek mai a. Khatiang kha ka nei leh thin a. Ka lehlamah chuan a hlimawm rualin thiantena a intih thu tak ve deuh a, eng emaw deuh a han awm chang min han sawi chhuah sak hian chuanin hnar hi lian duh khawp a. A hlimawm a ngaihnawm thin hle mai a, duh leh ramva bawr chho velah te pawh khanin in lut chho dawn ila maw? Ti daih la kan zawh chak mai mai che chu hemi rulpui kan tih lampang hi han tawn a han beih ang chi hi i nei em? A, a rulpui lian ang hi chu ka nei lem lo va, ka ngaina lem lo a rul hi, chutih rual chuan ka hmuh ang chin hi chu a theih hram hian chuan thah hi ka tum thin a, i vawikhat chu chawngkawr an tih ang hi a kan inbei tih la inbei viau chu kan ni lem lo vang a. Ka kalna tur pik hi satlu chui hian pik hi ka su a, ka kalna tur takah khan hei a rawn su deuh ham ham thin a, amah tak kha ka hmu lei thei lo, khawi lai takah chuan awm chu ni maw ka tia, a tir tak ka hriat hmasa chuan sanghal lian lo deuh han thaw ri suk suk hi maw ka tia, mahse a lo ni lo a ni. Chu mi tum chuan kan in kan hmu chiah chu kan inhnaih khawp mai a, ani pawh kha lo tlan chhe thei mai lo va, a chhan chu a pit hmun phiah buk karah khan chawp chil deuh khan kan lo indang chep kha lo nia. Ih ka van neih vang liau liau in min chuk lo kha lo nia. Ih ti ni lo se chuanin min chuk viauin ka ring a, i a tawm hnawk kar si ah khan a duh anga inlek thei bik si lo khan a lo awm a, ka ka ke atanga fit chan ve vel hi niang a tih vel kha a rawn kal thei tawp kha nia, kha bak kha hnim khan lo dang kha ti velah khan kan inhmu a, ban rek Ah, patling pa pa pangai tak ban rek tiat zet zawt hi chu nih ka ring a. Chu chu ka kap ringawt tawh a. A chhan chu keimah pawh kha ka tlan chhe ngam tawh chiah lo va, a che thei lutuk lo tih hre mah ila kan inhnaih chilh lutuk kha ka awmsawn ngam tawh bik lo a. Sava kahna tura ka siam hianin hawlh chilhin ka kap ringawt tawh a. Chu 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 bakah chu rul nena han inbeih leh hlauhawm ang hi rulah hian ka tawng lem lo a ni, ka van nei. A nih leh eng emaw inram chhuah ni khua eng sa pawh ni sela sanghal saza a khi te pawh ni sela chung inbeih ni khua a ngaihnawm lai tur deuh kha min han sawi sak leh dawn em mi nia? Umm nia, hei pawh hi nia tawn kan ngah loh vang hianin ka tawng tam lem lo va, vawikhat chu kan khawchung maiah hianin Ka nu nau pasal hian a sakhi changin ngal chang sum sarih a sawi uar deuh chuan sum sarih a ni e an tih ka ring a, amaherawh chu ka kuta hi palian lutuk ni lo mai la ka sum a hi hlawk a, ka sum sarih ah hian ka sum hlum ti tih a ni kei chuan chu chu nia sum ruk leh zungli nih hi kan tia. Chutiang vel chu ka tawng a, a bak a bak han tih la kha bak kha a lian kha chu chhui chu kan nei lo. Chumi tum chuan kham ko hnuaia kap kha a nia, a sakhi changin a kah kha a nia, mupui pawn a kap lo va, he sizi a kap a nia. A ngum bawr velah hian a kap a, a ruh pawi fuh si lo hian a beisei ve tho sia chu mi tum kan han chhui chu a van duai thlak deuh khawp mai kha mi tum khan chuan zing karah ka nu pa ka pu nen ka pu hian ka lo kal ve ange marawh chu in Awm ang chuan ka pha dawn hauh lo cheu a, ka lo tel ve hrim hrim teh ang, sahnu chhui te pawh kha tawh lo mawle a ti a, a kal ve a. Chumi tum chuanin kan han chhui chho kha khamah khan a sahnu kah bera kha a lawn daih mai a, thi chho nasa mai sia, a pik ang reng sia chho zawng han chhui pawh ka huphurh khawp mai a. Tichuan, kan chhui chho a, tlang dung kawng kan han chhuak kha, thelh fai kan chhuak a, a hnu kha bo ta daih mai a ni. A thi a awm tawh bawk si lo a, hreawm kha ka ti khawp mai a, engtin nge niang aw ka ti a, kap tupa ber lah khan a beisei ang reng sia, tah chuanin ui patuai hi nei a. Zingkar a kal kan nih vang khan zingkar a khatiang kha chu zingkar a an hmuh mai kha kan inbeisei dai hnai te nia. Tih beisei ang kha nih tak si lo ah khan zu hawl a a hmunah hian ka lo awm ang a, chaw min rawn fun a i ui zu hruai ta che ka ti a. Ni e tia tichuan a zu haw vang vang a keiin ka lo nghak a, chaw min rawn fun a a ui a rawn hruai bawk a, a ui kha kai a. Chu chu chaw te kan bar zo kha man muang chang lutuk lo chuan kan chho ta a, hnu kan bo na lai atang chuan ui chu kan han chhuah a, ni khan chuanin awlsam te khan a hnu kha a rim atang khan a la fuh nghal mai a. Tichuan keimahni khaw chung mai nu ho thing phurhna bul mai a nih mai ang chu. Chumi ah chuanin Pikah hian tumau pik bawn deuh mai mihring pil lo deuh tur ang velah pikah khan a um lut a tang ta tlat mai a, a bak kha chu khami buk bak kha chu a thelh fai hun tho thui deuh deuh hi hmuh theih a, thing lian tak tak hi in tam a reserve a nih vangin chumi ah chuan an tang kha A tlan kual thut zel mai a pikah khan ui khan a zut bo a, a zut lut dawn kha a rawn phin a, kah hman si lo khanin a leu zawk a lut leh thin a, khatia rawn ti kha ui kha a rawn phin tawh chuan ui khan kan kap karah khan tan a tum a, kan kap karah te rawn tlan lut zawk zel mai a, kha kha keini tan khan sanghal kha hlauhawm em em tawh mai chiah. Step chuap chuap mai a, I a dik dawn lo i ui hi thlung rawh ka ti a. Tichuan a ui chu thlunga thingkunga lawna a chung lam atanga pik kar a mi kha chu hmuh theih ka ring a ni chung lam atang khan. Tichuan ka hmu thei si lo a, a tawpah chuan ka beidawng khan khami pik bak chiah kha a thlang kha liang thleng vel tura sang ko kual chung kha a tanna buk kha nia parual pahnih in ai hian chuan khami a pik a kha a zau hret ang tih chauh te hi mawle. Tichuan ka zu veh kual ange tikhan i ui kha thlung la lo awm tlat la thing phenah hian lo awm tlat ro ka tia. Ka zu veh kual ta khami bona kha ka kal hual a a hnuai kawr kuamah chuan ka lut khat a, kawr kuam atanga chhoh bih ka tum a, a lang thei mai si lo a, khami a bit kar atang khan awih kual tlan thla hi a awm a, chuta tanga kan thlek tho kha hmawlh hi ka rat tliak ta rat mai a, ka a nal deuh bawk nen khan. Chumi bulah chuanin pawng aia sang tur hi lung mum tel tul hi lian deuh pakhat hi ding a, Chumi vei lama rap si chuan a awmna a sanghal tawmna pik atanga awih tlan rawn chhuk chu ka va rap a khami kawrul atanga bih tum kha ka nia. Ka han bih ka hmawlh titliak ta si kha hawk a tia. A rawn dawk tha ta zawk mai a, engtin nge nih khati em em a rang khan a awm theih ni tih tur hian min rawn thin ta, chumi tum chuan ka van nei khawp mai a, ka khup hnuai lai si ah hian ka jeans kekawr hi khap dawn lai hian a rawn tai ther hawk mai a, ka vun a chur la tel lo. A ni, i kekawr kha a len deuh a puar thu ka vang khanin ka taksa chu rawn la pha lo a. Tichuan, a sanghala pawh khatia chhuk zawng a rawn thin ni vang khanin a rawn thleng thla rang. Ka ke kha engtin nge ka lo lak hman nge min rawn khatia ka kekawr a rawn tir avang khan ka phawi nge ka hre lo. Ka ke vei lam rah chhan lungpui chungah han ka ding fel a mai a. Ka khur hlawk hlawk, khami tum khan ka hlau viau a niang, ka khur a ni. Tichuan, ka bulah chuan min din chilh reng mai, mahse min rawn khawih pha tawh lo va, a hnungzang aia san tawh avang khan ka lungdinna kha a rawn dak a, step chuap chuap mai a, chu chu khawlh chilhin ka kap ta, ka silai chu a tlawlh leh ta nghal a. Khai aw. Rang takin ka ulh bunga, ulh bun ka keng a chumi tum chuan ka ulh bunga sava kahna tura ka siam kha kha bak kha awm hek lo silai. Chu chuan a lu ah hawlh chilhin ka kap a, ka silai mu ina a kah nat vang pawh a ni pawn ka hre lo. A hnai em a, a boruak khawleng khan a chhem ni berin ka hria tan a. A bawk ve thup mai a, mahse bawk rei lo, a tho a pai tuang tuang hian a chhuk thla changah khan a hma zana a lo kah tawhna ni vang khanin a zu ui thut ta vung a. Tichuan a kap tupa, tir a kap hliam tupa ber ka kalpui chu Parama a nia. Parama khan sanghal hawk ri hre bawk, silai puak ri hre bawk si kha mi ngaihtuah kha a mi rawn au thin a. Ka bul lawka bawk a nih vang khan ka au leh a, a kal leh chuan a piah kha kum hnih tul vel tik bawn em em mai a nia, a lut ang tih ka hlau si a. Mahse ui khatia silai an ri tawh bawk si, ui fur tawh lutuk kha a at bauh chiau chel chur tawh mai siah. Chuan aw rawn chhuk thla ula, i ui kha rawn kai phawt la, rawn chhuah lo la, Rawn chhuk thla teh hmanhmawh takin ka tia rang tak chuan a rawn chhuk thla ta. Tichuan sanghala pawh chu ka thlang lawk a, hlam hnih thum vel a bawk kha ni vang khan ruah sur a tawng hi la hriat thei em aw? Hriat thei e aw. Umm, a sur hnem khawp mai hei ruah. Umm. Tichuan a rawn kap ve leh ta, vawi hnih vel ve ve kan kap a, kan kap. hlum thei ta. Umm. An thau em em khawp mahse kha sanghal kha ka ei tui thei hauh lo mai a, kan in tawn dan a fuh loh vang nge ni ka tia ei tui takin ka ei thei lo. Tin, a a thi kan kah thluk hnu pawh khan a thi pawh kha ka khawih tha mai duh lo. Eng emaw ti deuh khan ka thau a, mi man tak khatiang vela kan mi rawn eng lo avang khan. Umm. Khami tum kha chu upa te tun hma pasal tha tak tak ten sanghal chu nghal chang hliam chu sei khawng mai a ni an lo tih hi a lo ni tak tak dawn a nih hi ka ti a. Umm. Chumi hma lawk chuan ah zanah a bul deuh tho ah chuan kan thianpa nen kan chang a, ka ka chang chhuak a zan dar sawm velah ka kap tur kha ka silai ken ngai lo ni vang khan. Umm. Ka tin ngil hman awr tih khan a inher vut a, silai hman ngai lo na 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 chu a lo kun deuh a nia nge ka kah thelh pek a. Chumi tlan phei chu kan thianpa in a tlan lai kha a lo kap a, dulah hian a kap a. Sum sum li tha awr a nia. A zingah kan chhui te chu chung te chu chumi hma kan chhui te chuanin a sanghal chhui hrim hrim a te kha chu ka inven hman hi ka ring thin a sanghal lakah pawh hian. Umm. Tik kara a luhna kuah te khan anin silai a muthun sa hian kau lem chuang lo hianin a muthun mu ka thun a ka vak lut mai a. Hmarawh chu a hnu leh a khatia sanghalin a khatiang vela kan intawn tak atang khan chuanin sanghal hi ka thi ta riau mai a. Ahh tunah te hianin lo thei lo niin duhthlan tur ni sela savawm hliam nge i chhui duh sanghal hliam ti ta sela ahh savawm hliam ka la thlang zat zatin ka ring e ka ti thin a. Aw. Sahal hliam hi chu a lo tuan rang em mai a, a beih zen zen chi pawh lo ni lo a nih hi ka tih phah ta hial a ni. Umm nia, upa te pawh hian an sawi nasa thin a, ngal chang hliam ngat te phei hi chu kawl phe anga rang te an lo ti hial mai a maw? Chuvang chuan an hlauhawm tawk dawn a ni tih hi chu a hriat mai a, engpawh ni sela maw? Umm. Duh leh tun tum atan hi chuan kan duh tawk anga maw? Aw. Remchang.